Su grupin hma a sawn zel theih nan su zingi chuan thei tawp a chhuah laiin a unau nu kawkawi erawh chuan an awngpui tlangval a lo chhai kual vel mai mai thunga. Suzi chuan a va phawk ta si. Kanu leh pa te bula i sawi a nih vaih chuan i chak lo viau ang tiin kawkawi chuan a lo vo zui ta mai a. Chutih laiin an chhung te lo haw thawm an hret a. Kawkawi chuan Suzi chu nam sawnin amah chu a tluder ngala. Eng thil nge thlinga, enga ti ngei unau nu chu kut i lo thlak, tiin a chhung te chuan an lo zawt ta. Eng tin ma ka ti lo, tiin Suzi ham hai lutuk chu a lo ding khawng renga. Do sawi su, kan awngpui pa nen in khawsak dan te kha, ka sawi lovang ka ti chung chungin min beng lui tral ani kha, kawkawi na lo ti ta. Suzing li, kan fanu dik tak emo tiin kumsom ni chung chu kan lo enkol to chia. Kawkawi ai hian chan cha zong zong i changa, lawma nekin tuna i lo ti du da nga mamo, a pa chuan a lo ti vak vak. Eng tin ma ka ti lo tak tak, Suzi in a lo ti ve tlat bok si. Awngpui pa chu thil thlen dan chu an zawt chiang ta a. Kawkawi in a lo mit mei vat. He nu hian min du thua soya, min mutpui atum ani, a lo ti ve ta ringop mai. Eng thu lui lo nge moi sawi le, Suzi in a lo ti laiin. Nang ang fanu lep chia lutuk hi, su chung kwa hian kan mamo lo che, min ti zak tam don tlat, chia hlo te u, the chuak ngal ra u, a pa chuan a lo ti ta thut mai. Chu ve le kawkawi chu lo thing thi ve ngalin. Ka thiam lo vek ani, project planning siamin ka lo buai lutuka, ka lo en thli thlai hman si lovani, a lo ti zai zai a. Suzi siam zawt chia project plan chuan lai ya tla chu an hmu zui chia bok nen. En la, kawkawi fel bik sia hi, i thlavang a lo la hau zawk ania, an lo ti pha le ta. Keima siam ani kha, Suzi in a ti po in, tu man an oi sak to lo. Nang ang unau nu kan lo nei cha hi chu a poi khop mai, he chung kwa a om ring tlak po hi ini lo, chuak ro, tiin, in a chang chuan an hnot chuak zui ta a. Kawkawi chuan mi sual ruayin an lo la zui fo. In a changa hno chua chau chu du tok lovin, khawvel a changa thon bo wang wang chu atum a lo ni. Ma se, van nei thlak takin, chu thi na chuan pian nun le na a lo thlen tir ta hlau mai. Eng wangin nge kawkawi kor hi i lo ti chia saka, tiin anu chuan kor chuan a lo voma. Nu, ati chepal ve niang a poi lo, kawkawi in a lo ti sew sew. Kum nga liam ta, kawkawi in do ta, a kor ti chia sak anga a pu hun laia khan, an let le a lo ni. Khati lai po khan an sawi sa shepa, kar khat chung khumbetin a sil ong pha ni kha. Tuna chuan a chung ten a chunga an ril ruput mang chu a she chiang to boka, in ti du da tir chu atum to hau lo. A future po chu thlak dang lam nge chu atum ta a. Iti swal ani ti ipom du ma chuan kan vua ang che, je kan a lo ti ta ka chuan. Ni e, ka ti chia ta ni kha, a ti ta nge a. International designer ku chua ka ni hi, a to zai sha em, a pa chuan a lo ti por le. Ngai dam dil ro, Jona na lo ti ve bok. Ole, kawkawi chu a lo nui ve la, a beng her ta sok mai, chua ta tau tir zui. Ka ngai dam dil dan che chu, i du dan ani em. Nui vurin su li chuan a lo ti ta ka chuan, Jack chuan ben a lo tuma, a kut chu a lo man sak. Min za lo viau su, a ti zui hlak bok. Eng tin nge kan hmu lai nge ya i ben ngam zo ka, anu in a lo ti chuan. Ani ti du da mai tur kha kani bik lei nem. In fanu tak tak kani lo thu hi, voi tam tak in soy to. Ani chuan, ani hi ka unau nu ani lava, nang po kanui ni lo. Nang ni hau hi ka bepe to lava che u, ti in kalsan atum. Suzing lin, voi na hian i chua kani chuan i lo ho thei to lovang o. A pa chuan lo ti zui sha ma. Katum dan chia ni chu, voi na chang hian su chung ko mi le sa kani to ngai lovang, ti in Suzi chu a chuak ngal wang. A phone po chu a pai ngal mak. Su chung ko ho po chuan an bitlang thei ta lova. Jack chuan a nau room chu a han zong chu pa, anom pui nu chuan, bungroda khom na mun chu a lo ko mu. Kawkawi a lo ho khan a room a lo kian si a,
hetah hian a awm zui ta ni a lo tih chuan an lo ngaih tua lo zia chu a hre chhuak var var mai thawmhnaw chu ken chhuah tur a lui pawh a lo nei lova hak hnih khat chiah chu pawh kawkaw in a du lo nutling a tih avanga an pek tak te kha lo niin lawm takin a ni chuan a lo la nghal thin kha a ni a mak a tit a hle Su group te hlawhlin em na chan chu project plan tha tak tak an nei thin wang a ni a chu pawh su zing siam vek a ni Gu group shareholder meeting ah chuan a va kal ta a Su group project plan te chu pawm lo turin an CEO hnenah chuan a va hrilh ama siam zawk chu a va theh lut ngal bawk a member dang te chuan an lo ngai thei vak lova mahse an CEO ber Gu a chuan a plan siam te chu lo enin tha a lo ti hle thung Su group chu khawl ro u an ni nena thaw ho kan tumna kha cancel ngal ni ro se a ti ta bur mai plan chu an lo en ve dia ta tha an ti tlang ta hle mahse Gu chuan mak ti deuh a nei Su chung ko fanu ani ti kha a lo hre ve dei tawh a thawk ho thin mani se company lian te chu a rukin an in el tham thin thowa engwanga an company a ama zawk chu lo pen lut a a chung ti aya ama chu lo in bor ti nge ani chu a hre thiam thei lo a ring thlel deuh tlat Su chung kwa te nen hian in som na engmah kan nei tawh lo khang kum som chung khan hriawm tam tak ka tuar ani tuna pawh hnawh chhuah ka nih ta khi Suzy in a tih chuan chuti chu phubala ki tuma wangin ke hi min lo hmang tangkai ani maw Gu chuan a lo ti le a thil ro pui tak ti tum ka nei lem lo mahse rim taka thaw a nun nuam tak nei hi ka du ani chu zawng chuan ni mai ti in a chhang Su company building ah chuan Suzy chu a va zawng kuala manager in kar khat chung a lo kal tawh lo thu le an company in hnan a ber ani bawk sia wangin an buai zia te a lo hrila a thawk rimin a thuak a tha em bawk nen tundin hmun kan thlen theihna chan ber hi ama awang hi ani a lo ti kawkawi khan Suzy chu company ah chuan engmah ti ngai lo a thu vel mai a ti si a ti chuan oi awm lo lutuk hei en la plan tam tak a lo siam tawh thin a lawm kawr ngai deuh hlir hai in a lo kala makeup la a hmang ve vak ngai bawk si lo bonus a nei pawh in lunch the tak tak a ei fowa poisa chu a lo thlawna hman mai a du ngai lo hmeichhe tha tak ani an thil sawi chuan John a beng chu a ver zar mai a poisa khawl hmanga massage na khawl a lo lei sak tum te kha ngai tua chhuakin thil dang buai puin a lo ngai sak mang lo kha ani a in chhir tan ta hle zanjia nei lai chuan a chung te bulah chuan Suzy hnathawka a kal lo thu le an company tana mipui maw tak a lo nih thin thu te chu a hrila engmah thawk ngai lo i ti si a tiin kawkawi chu a zawt bawk i englo mi sawi ka hriat ania a lo ti zai mai khanu chanchin kha sawi pawh sawi tawh lowang u a sual si choi pawh a ti tui nek lo ve a tel lo puin kan company te chu a kal thei lutuk midang chuan an lo ti tluar a chutah le khawl dawngin Gu group te chuan an project plan an pum lo thu chu an lo hrilh ta uluk taka kan duan ho kha nia kawkawi khan en nun le vek bawk sia ava mak ve ti in an phawk hru hlawm keini aya plan tha zawk theh lut tuan awm ani chu tunge nih va thlir thlai ula kan company a kan thawh tir thei emaw keimah ni nena kan thawk ho thei ani phawt chuan kan tan a tha dawn em mai tiin pa ber chuan ruah hmanna a lo siam ta a chulai hmunah chuan John le Jake te kha an va kal ta nge ya Suzy nen chuan an va in tawk khawngei awma kan ngai tua lutuk chia sin John an a tih chuan min ngai tua ngai lo a lo ti hmak nang hi hetah hian engei lo ti ve Su le Gu group te thaw ho na pawh kha nangmah hian i lo ti buai ani chiang mai Jake an a lo ti ve thung sum dawna chuan a tluak tha piang an ding chang thin Suzy in a lo ti phei chuan i plan zawk an pawm ti na em ni oi awm lo lutuk tiin Jake chu a lo nui vaka in mit hmuhah chuan engmah thiam ka nei ngai lo reng ani kawkawi tluk zo tur tumah in hmu ngai hlei nem
Ni lo Suzy ke man ka ring che lom in branch po in min hril tawh a. Lo haw leh tawh mai rawh John an a lo tih chuan in chhung kaw mi leh sa dik tak angin min en ngaim ni ka lo haw tawh dawn lo. Ehe, Suzy i va zam lo ve a kan enkawl sei lian ani kha lo haw te zirtir na pek thlak i ngai ani hi. Jack zawk chuan a lo pot leh bor a. Suzy na lo beng pawp. Ben liat a tum chuan guak khan a lo dang. Hetiang tluak tha lutuk hi in chhungkua hian engtin nge in hnawh chhuah duh zawk le ka lo ti mai in thlir tawi deuh ani a lo ti ve saka. Gu group nen na in thawh dawn wang pawh ni lo haw leh rawh ka ru mai awm tawh dawn nia eng hre awm ma i tuar tawh lovang John an a lo ti ve thung. Ka sawi tawh kha ka in ani ve lo. Mahse ka nu le ka pa te pon fa ang chen an enkawl che a ke ni pawh in u nau nu angin kan ngai che sin. Ani mo, tu nu le pa in nge mani fa te dam lo pawh ngai sak lova mut na nuam le thawm hnaw tha pawh pe ngai lo. Tu u nau pa in nge an far nu te kut thla ka engemaw hleka hau chiam thin. Suzy chuan hawn a tum tawh lo hle tih chu tawngkam atang chuan a hriat theih. John chuan dam taka a dawr laiin Jake erawh chuan a dik ani nang hi ka u nau nu tak tak pawh i ni lova u nau nu anga sawi che pawh hi ka zak thin a lo ti leh hram. Ani a hnu Coco i lo haw hnuah chhung kaw pawisa cheng khat ma ka hmang ngai lo keimah in ka in tum vek thin khami hma zung ami kha chu kha heng pawisa te hian ka ru lang che u chuan he lekha hi in nu le in pa te kha en tir ula lo sign ve rawh se tichuan kan in zawmna hi a tawh vek tawh ani mai in ti buai tawh lovela a tha ber. Suzy chuan a lo ti ta hmaka a ho em mai a du le kal dei rawh se kan chhung kaw tel lo hian engtia rei nge a awm theih kan en dawn nia Jack chuan a lo ti ol sam et leh ngal. Gu chuan Suzy chu in luah tur a zawn pui a mahni chawa awmna atan chuan a lo nuam tawk khawp mai. Ama pualin company te nau a din ngal bawk a. Hmeichhe na mai lo tak a lo ni tih chu a lang chiang ta hle. Su chhungkua te pawh chu thinrimna hlir chuan an khat tawh a. In la rilru tha deuhin Coco chuan Suzy thlavang chu a lo hauh ve ngar bawk. An thawh ho na leh zel Suzy ina a lo chu pui taka chuan pa ber pawh chu a lung awi lo hle a. Tun atang chuan fanu pakhat chia kan nei tawh che ani mai a lawm du leh chhuak hlen mak rawh se tiin a hming chu sign hnan a tum ve ta a. Mahse John chuan lo hnialin Suzy hi kan lo ngai dik lovin sual kan lo ti ve em ringot pawh an thei a sin. A plan a hmu chila khan en pawh en lovin bul hlaw baw mai peih ngal ringot a. Kawr pawh kha a tih chiat pawh a lo ni kher lo thei a. Tumah hian kan ngei sak ngai lo hrim ani. Thudik zawn chhuala kan tum hek lo a lo ti ve thung. Chen na in ei le in sil leh fen kan pe lawm chu bak Coco i ai pawh in a awm nuam sa dei zawk nu ber chuan a lo ti hlai a. Mahse Suzy khan a lekha zirna pawh Coco i a lo let hnuah ama a in tum vek thua sawi sin John an a lo ti leh chuan ani ami hi pe ngai lovem ni tiin an nu pa chuan an in zawt kual vel ta mai a. An lo ngai sak tawk lo hle tih chu a lang chiang ta. Eng pawh ni se kumsom hnih chuang kan lo enkawl tawh tho a lawm Coco i a le ti duh da em zui kan hnawt chhuak vat lo kha a van nei zawk ani kha tiin an in thiam chawp ta ringot a. Nia kan in zawmna te tih tawp a duh ve khang langa ngai tam min dilin a lo let le thua yang nu ber chuan a lo ti pang. Gun an chenga nen an thawk duna ani in a pui phawt chuan a lo let duh tawh ka ring lo John an a lo ti. Engmaw ava mak ve tiin Coco chuan a lo thik hmel hle. Lungai chu thawk dun mai rawh se zu cheng company thar an din lar deuh mai a awm a lawm. Kan thawh pui theih chuan an ni aya din hun sang zawka kan ding thei ang. Jila chuan a lo ti taka chuan an thawveng huai na langa. Mahse John erawh a chung te ngai dan chuan a ti lawm lem lo. Engemaw ti takin Suzy chu a khaw ngai ta riawa. An enkawl dana thiam lo na an nei tlatin a hre tawh bawk. An chhung kaw thlalak te chu a en deuh veng zela.
anom pui nu pawh khan laina tin Suzy nge khan hriawm tam tak a tawrh thu leh a khawngei thinzia te a lo hrilh ve a. A diary a lo pe nge. Nikhat chu kawkawi chuan gua chu hmuh tumin an office ah chuan a lo panchil taruk mai. Suzy erawh chu a lo kal bo ngal vata. Unau pa min la hria em party na pawh kan in hmuh tawh kha min melh tai ve riawin ka hria a. Ka lo bawh zui che a va ti vel ham. I hria sual aniang unau nu angin a lawm ka en che bakah su chung kaw fanu naupang zawk a ni a hlutna i nei lem lo tlat gu an a lo ti si. I hria sual ani kha Suzy te chu kan hnawt chhuak deuh tawh lawm tunah chuan su chung kaw fanu awm chhun ka ni tawh. Ani maw chutiang law ni unau pa a lo kal fo ti ka hria a chu wang chuan a bum hma che in ka lo kal ta vat ani hi. Su chung kwa te nena in nei i du ani phawt chuan ka awm reng ania aw ka duhna che pawh a rei tawh lutuk in nei dei la. Chutia kawkaw in kawr chung phela guamal chunga a thut vun lai chuan Suzy khan reporter rual ho chu chulai hmunah chuan a lo luh pui taruk mai. Rang deuhin kawkawi chu a thowa a in hliah ngal sok. Unau nu su chung kaw pui i tum dan chu a va mak ve. Suzy in a lo ti chuan ka hrilh tawh che kha kawkaw duh dang ka nei chu chui unau nu hi ani gu an a lo ti ve bawk. An tal awh tir tih chu hrethiam ngalin amah sawn a lawm min thlem chu ti in thinrim leh zak deuhin kawkawi chu a chhuak zui nal. Tapringaw su chung kaw mual pho na i thlen na sa zia hi ti in Mr. Su chuan kawkawi chu a hau hripa a u te pawh chuan chanchin bu chu lo en ve in thil thlen dan chu an hrethiam ve ta a. Bum ka ni gua office ah kha chuan ka kal ngei a kan chung kwa min tih chiat vek a tum thu a sawi awangin ti khan ka awm pui ve tawp ani kha mahse Suzy khan reporter te lo hruai lutin min tih mual pho an tum ta ni ti in kawkawi chu a lo in sawi thiam zungzunga. Jack leh Jill te chuan a dikang Suzy mi zia chu kan hre chiang a lawm an tih lai in John chuan a lo ring vak tawh lo thung. Pa ber chuan eng pawh ni se Zuacheng group party naktuk zana nei tura kan tel ve phawt dawn nia ti in thawpui ah sawm turin a fa te chu a hrila. John chuan Jack chu bia in kawkawi sawi kha a dik vek lo thei ania ti in Suzy diary chu a chhiar ve turin a pe a lo ben thlak sak dai. Kawkawi lamah chuan a la tang tluang zel manah Jack a rui deuh ah a lo haw tuma misual hovin an tih buai lai pawh in a nunna thapin Suzy hian a lo pui tawh tih a diary ah chuan a lo inziak ani. Zuacheng group te malak tum zel dan report chuan company lian tak tak te beng chu a verin an lung a dum zo ta hle mai a. Dayang group, Haito group leh Tianming group te pawh chuan thawpui an duh thu an sawi ngal. Zana Zuacheng group dinner party buat seina tel ve tura sawm an ni ta hlawm a. Gua pawh in a ro pui khawp mai Suzy plan i nei tha thin bawk a ka lawm pui lutuk che ti in a lo chuang hle. Thakhat chung leka company thang duang tak lo ni thei ngal chu Jack leh Jill te chuan Zuacheng group CEO chu an ngai sang khawp mai a mahse tunge tian hriat lo awangin hmuh hlan an ngak hlel hle. Chutah Suzy chu nal tak mai hian hall ah chuan a lo lut a. John chu a lo lawm hle a chung te erawh chuan engtin nge heta tei lo kal ve ngot thei phuba kan lak ngei a ngai ani hi an lo ti hlawm. Suzy chuan a lo be ve tak na in mipa bem tur zawng turin emni lo kal gu an a kal san leh tawh che ni lo maw min ti zak tam leh dawn tlat haw vat rawh an lo ti vel. Su chung kwa nian in zoomna engmah kan nei tawh hlei nem bakah he dinner hi ka host ani hi engwangin nge ka haw ngawtang Suzy in a tih chuan an lo awi lo kher mai. Tumah pawh in an hriat lo che hi an tih chuan kan ding thar ve chaw a lawm a lo ti hle mai a. Ka lawm pui lutuk che unau nu John a chuan a lo ti ve thung. Jill chuan ka u a thu sawi kha i awi emaw a lo ti vata ni hetiang hi khawi CEO ma ani ngai lawang su chung kwa tanga kan hnaw chhuah ni hi en ro u kan ina
lo haw leh a du awanga hetianga kan attention lak tum hi ani dawn hi kan dam chung chuan a lo pen lut ngai tawh lowang an lo ti tluar hlawma su chhungkua te nen hian eng inzawmna mah nei ka duh tawh ngai lo hrim hrim Suzy na tih laiin unau nu ngaidam dila ka chung te pawh hian an ngaidam thei mai thei chiasin Coco in a lo ti vela a lo beng hrep si a tifu lo ve khawp mai Jake kan chan avatuma John an lo dang ve thung party hi top sela i chak lo viawang an la ti sham chuta gu te an lo thleng ve ta a sumdawng lian tak tak te nen an lo inzui lut an ni chuan Suzy chu su chung ko fanu alani ring emoti in fanu in nei tha hle mai ti in an faka Kokoi chu emo ti in an lo chuang hle Mase Suzy zok chu chibai an lo buk ta sap sapa Zua Cheng Group CEO ani thu an soi bok in she swal aniang ani hi chuan ni lo to pang ti in su chung ko ho chuan an ring thei lo Mase sumdo na lian tham soi turin room lama chuan an lu san ta diak mai John chuan Jack chu Suzy diary chu a pelui le a chiar ve ta mual Suzy thil siam a lo paisak vel lai te kha a lo inziak thlapa ani pawh chu a inchhir tan ve ta hle Mase Kokoi chu an unau nu dik tak ani awang chuan an langai swal phal chuang lova Suzy in thusoi na hun a hman lai te chuan ama chan him tu kha ani ti a hriat awangin inchhir na mi tui nen chuan a lo thlir do dowa tun hma a project siam a lo ngai sak that tu lo awang te pawh khan poi a ti hnu hnaw hle Coco in an attention alak thiam em awang kha ani ber mai Suzy ka ti pal lutuk ka thiam lo ani min ngaidam thei angem ti in Jack chuan a lo zawta khang ka torna zong te kha ka ti pal ti wang mai in a ri thei to lo tuna chuan in tlai to omzia om to lo ti in a lo chang mak kan en ko seilen tuna aron hlo tling ve dek ka be thadu lo ve te min han ti ve khang lang chu le ti in pa ber po chuan ina chuan a in hro sa dur maya tuna chuan Jack le John te chu Suzy lama an tang ta thlata Coco in dota an duat theina na lem a lo chan tam tak te kha chua chalin an zot chho chan ta dot a lo soi ngei ti po chu an hre chuak boka Mase an nu le an pa te chuan Kokoi lam chu an tang tlat bok si a anin hnial ta luai mai dule Suzy chu lo let le sela poiti na kan nei lo Mase Kokoi hian engma thiam lo na nei lo ho ro se ala she khopang an la ti chal gu khan Suzy nu le pa tak te chu azun tira alan dan chuan pasu te nu pa nge chu anu le pa tak te chu an lo ni bok si Suzy mutur chuan an office a chuan avakal sila eitur te avaken sak ba ka DNA test report te chu ava entir anu le pa tak te an ni ti chu lo hredai to Mase a hril pei lo eng ang po in soi se an oi don chuang lova an attention lak atum wang mai maya an pu le don tho ti a hriat chian em wang ani gu chuan aril runom nan a lo kwa lui vela Suzy po chuan thlamwang takin atanga chuan a lu lo kal ve bok chutia a chung ten Suzy I ko ho le dan tur an ngai to ta ka chuan Kokoi po chu amang ang ta a mi pa pakhat chu va hmu in chu pa chuan DNA test lem hmangin su chung ko fanu anga alan theinan a lo pui lek chu ni in chung ko har sa tak an nia wangin an u naw nu chu chung ko hau sa tak ka va om chuan ro sum velte ani sakanga nuam sa tak ka hun an man thei an be sei wang a lo ni Suzy mutur chuan Kokoi chu avakal le a chuti lain Jack le John te po chuan Suzy chu an company building a chuan an ina hole tura som turin an vakal chil ve mek boka Mase khwal chhon nu chuan Suzy chu a u naw nu Kokoi in ti ina a lo ko chhuat to thu a lo hril ngai dam dil tur chin ka lo kalasin Kokoi in a ti chuan ka oi lo lutuk ini na hi ka hrewe ka nia o Mase ka ot lem lo che Suzy in a lo ti chuan ani tak chu shem huna kal ro ti in Kokoi chu tol hnunga
an ma ni lo thlir reng tua u nau pa khan karin Suzy chu ron sut atum ta thut mai a u te lo chuak khan an lo mu man ti a hriat ve le chan tum om takin kawkawi chuan Suzy chu a nam suna ama zawk chu a in sut tir zai damdawi ina chuan hruaiin anu leh pa te leh Gila te pawh rang takin an lo thleng phei ngala nang bawk maw kalfanu hi engtin emaw awm ani vaih chuan i chak lo viau ang ni e kan ngaidam ngai lowang che tiin an lo an khum leh ngal borbor car accident a tawh chhanah chuan Suzy chu an mawh paw fai leh ta veka mahse Jake leh John te chuan a tih sual engmah awm lo Suzy i sut an tum kha kawkaw in a lo chan mai zawk ani tiin an lo chan ve thung chutah kawkawi den hmun chu a that vak lo awangin thisen pek ngal a ngai ta a an vai chuan pek an in huam veka an blood group a in milem tih hriat turin an test ri ngal ta hlawm a John bulah chuan kawkawi din hmunah hian ding ta ila i thisen hi min pe ve du tho angem tiin Suzy chuan a lo zawt a thisena inzawmna kan nei si lova tiin a lo chhang hawmaya tum pawh chuan an lo phal lova zaizaw ani hma chuan i awm ve tur ani anu leh pa te chuan an lo ti tlat a a lo boral hlo ani phei chuan Jela idam chhungin i tang tawh ang Jela chuan a lo ti nge mahse blood test result a lo chhuak a tu thisen mah chu kawkawi thisen chuan a mil ta ho lo mai mak an ti hlawm hle kawkawi chu an thisen zawmpui a lo ni lo tih na nge an tih sual ni ta ang tih te chu an in zawt lui lui a Jake leh John te chuan chance pe leh turin Suzy chu an lo ngen ve molh thung ka lo haw le ang mahse ka thil pawimawh la tur chawin ani ang min ti buai tawh chu engmah inzawmna kan nei tawh lo ka tih kha tiin a lo hnar fi thla leh thak a kawkawi chu an u nau nu dik tak ni a a lan tak si lovah chuan Suzy zawk chu a lo nih mai an ringrut a deuh a a sam an lo lak sak hman hlo tlem chuan Suzy pawh chuan a u te chu khawngei chen chu a nei ve thova mahse an in chhungah liat leh rawh chu a duh tawh si lo gut chuan accident thleng chung chang kha lo hria in pangpar nen tlawh turin a inah chuan a lo lang hlawl a Suzy pawh chuan an inah thil pawimawh lak a duh awangin remchang hmasa berah kalpui tur chuan a lo sawm keuh damdawi in atanga kawkawi pawh dam tak a lo chhuah leh hnu chuan misual pa bawk khan lo khawlin pawisa chu a lo dil ve chhen a a ning hle nithum chhungah min pek lo chuan DNA test report chung chang kha i chhung te ka hril vek ang tiin a lo vo zui chutia an in be thawm chu hria in anu leh pa te chuan DNA test chung chang chu enge awm zia an lo ti ha a kan blood group a in mil tak si lova khan in fanu tak tak kani in ring lo ti ka hria a chu wang chuan test nei non tir le ngat ka du wang ani kawkawi chuan a lo ti zai zai angai lo boi hi kan chui chianga naupang thenkhat chu an nu leh pa te blood group mil kher lo pawh an lo awm ve tho thin ani an tia lawm ngai tha takin awm rawh an lo ti hlo mai a lawm hle chuti laiin principal u te an lo leng lut nawla i fanu hlawtlinna kan lawmpui lutuk che Fortis University a admission a nei leh thei dawn e hei admission form pawh kan lo keng ngala scholarship pawh a hmu thei dawn bawk tiin an lo ri lut lut a a varo pui ve enga tinge engmah min hrilh lowa tiin kawkawi chu emaw tiin an lo phur hle ani la chu a lo ni awm ve hmia a pusu kan sawi lai tak chu tuna i fanu hi ni lovin Suzy zawk kha nia an lo ti ta si an hoi hai hle su chung komi le sa kan i tawh lova tiin Suzy le gu te pawh chu an lo lut ve chi a admission form tur zawk a lo ni anu le pa te la chuan ani te hi chu school a kal ngai awm pawh kan hrelo kawkawi zawk hi a lawm tuition te pawh kan kal tir thin chu in hre sual aniang result lem a lo nei aniang ti an lo ti hra ma gut chuan thil hre chiang lovin engmah sawi ngaw su a lo ti ve thung lo in rawl ve chu chhungkaw thil ani hi an lo ti zela ka zirna man in tum ngai lova
in hre top nang Suzy in alo ti hnu pawhin an la tang ve tang tho Mr. U te pawh chu an lawm tawak lova chung kaw sual takin lo ni hi mawle harsatna tam takin tur tir ani hi an lo ti ve thlawt kan fanu tak tak pawh ni hleinem kan falak ani hi kawkawi zawk hi kan fanu chu ani a thika engkim chu sak zel a tuma kan ngai thei bik si lova kan hnawt chhuak ta ni kha tiin an lo insuai thiam le zuah zuah a kawkaw in a par rangkachak dah that ruk a tum lai Suzy in ava phawk tum khan anu te thawm hria in kawkawi kha victim ang zawk chuan a awm zui le zai a Suzy in ruk a tuma ka hawa min beng hre ringawt tiin dawtin a lo mawh puh let ta daih mai a thusawi a piang an awi zel bawk si a kha wang te pawh khan Suzy chu misual tak anga chuan an ngaih phah ve bawk ani a tawke insui chen hnem tawh mama keimân ka hre chiang a lawm chutianga misual leh ruk hmang ani thei lo hrim hrim gu an alo tih takah chuan in fanu kawkawi te hi chu kan school atang khan kan hnawh chhuahna a rei tawh mai Mr. U chuan alo ti ve ta a chuti laiin John leh Jack te chuan damdawi inah test result lo changin Suzy zawk chu an u nau nu dik tak ani tih chu an lo hre chhuak ve mek bawk a mak an ti an lawm bawk si an lo sual thin zia te ngai tua chhuak leh war warin inthiam lo tak chuan an check ta tlawk tlawk a kawkaw i an hnawh chhuahna chhan chu class a kal that lo wangte zu a hrui thin wangte leh a ler thak em wangte ni in an sawi zui le ngal a lehkha lah chu alo thiam lo em le ngal award la anga alo in sawi thin te pawh kha a lim vek alo ni an hausakna den chenin mi ti duh dah ala ching cheu bawk nen nu le pa tam takina complain an thelu taka chuan an ban top tih chu Mr. U te chuan an sawi zui ta a kawkawi pawh chuan in sawi fiah ngaihna a hre tawh lo Suzy hian a mawh puanga tikhan ruah hmanna siamin tisa a kan huat theih nan ruah hmanna a siam mai mai aniang tiin Suzy chu anu le pa te chuan an lo mawh pu let le daih le ngala jelala chuan alo ngei ve em bawk si nen kut thlak phet chu alo tuma gua chuan alo dang hneh hle ke hian ani kha ka thik lova ka ti du da ngai bawk hek lo ngai dam din la chan tur pakhat ma ka nei lo ama in ti na chop vek ani kha Suzy in a ti lain a u te pawh kha an lo haw ve ta a Suzy lo awm ve chuan lawm hle test result te chu an lo hmu a ka hre daih tawh lawm enga tan ma ka ngai lo tiin an thil chu la in an haw san mak DNA test result an hmu meu chuan chu chhungkua te pawh chu mak tina hlir chuan an khat ta a kawkawi result erawh kha chu a lem ani ti an fin fiah zui bawk nen ani pawh chu hlauhna hlir chuan a khat tawh enge thil thlen dan ka hre lo reng ka ti ani lo min hnawt chhuak su aw tiin thing thi chuan a ngen zui ta ringawt a a pawilo i thiam lo ani hleinem kan fanu tak tak pawh lo ni lo mala kan bulai awm ringang tiin an khawngai le daih tawh John leh Jack te erawh chuan an pawm lo hle midangin an ṭan tla zil bawk si awang chuan ti vak ngaihna an hre bik lo a kawkawi la chu alo in la no thiamin alo in la khawngai thlak thiam ang reng thei bawk si engtin nge hma kan lak ang tia an ngai tua hnu chuan kawkawi sutu kar chu chhui chian leh phawt chu an tum ta a Stanford University a admission a hmu lawm nan Suzy leh gu te chuan an thur tui an in duna thur an ti hle an than len chho dan te soi dunin kan ho pan lain kan u le pa te hian min boral sana kapu in min enkol sei liana kumsom hne ka ni in aliam ve le tamai si u nau la ka nei hek lo gu anati chuan tun ma kha chuan ka chung te kha min hmangai ve se min ngai na se ti ka du awangin ti lom tum rengin ka phekwal thin ma se tu na chuan ka himna tur hi ka ngai poimo ber to don rampo na vein twai siam hi ka mamo ani ti in lekha zer zom atum chan chu Suzy chuan a hrilh ve bawk a zin bo hma a amusement park a kaldun an in tiam misual pa bawk khan poisa chu alo dil le a ka nei lo baka an fanu dik tak ka ni lo ti kha an hre chhuak daih tawh min la hmangai reng tho ti in
Khawl chu kawkawi chuan a awp mak mahse a nu leh pa ten an lo khawl ve leh pawisa bawk chu an lo dil chhun zawm nghal zat tlamasa pawn cheng sing thum ka lo thawnh tawh cheu kha pocket money engmah ka nei tawh hlei nim kawkaw in a tih chuan i unau pa in kat khelh nan a hmang vek tawh pawisa chu lo ngaih tuahla a ni ringot mai an lo la ti ṭalh tho amusement park ah chuan hlim takin Suzy leh Gu te chuan hun an va hmang a in ngaih hruih nan ṭhi mawi tak Gu chuan pe in a awrh tir zui Gu an thil hril a tum lai takin Suzy chu a pu chuan a lo khawl a inah zanria ei turin a lo sawm a ei duh zawng hlir a siam sak tur thu a lo hrilh Gu chu a ruala a pu inah chaw ei ve tur chuan a sawm ve nghal bawk a in a chhuah san thu leh a chhung ten an tih duh dah thinzia te kha a hrilh ngam lova a tar tawh avangin a hriselna a pan tawh si a a dam lo zual phah a hlau ani a pu inah chuan su chhungkua te pawh kha an lo awm ve a Suzy chuan haw leh daih mai te a duh rum rum chaw an lo ei mek a pu chuan lo thu ro u tih in a lo nui hua hua a ka ei duh zawng pawh a awm ve lo tih in kawkawi chu a lo phun bai bai Suzy tan a lawm ka siam tir i duh zawng te chu i nu kha siam tir vela ni mai a lawm a pu chuan a lo ti daih si Suzy chuan Gu chu a business partner anih thu a pu hnenah chuan hrilin a in hmel hriat tir a a tunu nen chuan in hme a tih thu sawin a lo fiam hlut a u te chuan kan inah lo let leh tawhla min ngaidam rawh tih in Suzy chu an lo ngen leh a pu chuan engkem a hriat phah ta nang ni ho hian ka tunurang ka chak hi in lo ti duh dahin in lo hnawt chhuak ve lamaw ka dam chhung chuan tuman in tin a ngai lovang kawkaw i ti reng ringawt hlawm mai haw vek ro u ka hmu pei tawh lo a che u tih in an vai chuan a tir bo ta hlawm a a pawilo pu ka tha lu tu ka lawm hei min ngaih tuah su tih in Suzy chuan a pu chu a lo beng dai vat kha million sawmkar thi ka pe ang che ke chu rei ka dam tawh dawn chuang lo tangkai takin i lo hmang dawn nia tih in pu chuan a lo pe a ka nei a lawm ka pu ka mamawh tak leh na kinah ka dil leh zawk mai ang che lo kul tha ri rawh tih in Suzy chuan a lak sak duh lo chuti laiin kawkawi khan a lo en tla kur mai Suzy te an haw ta maw tia chuan bank card chu a pu hnenah chuan a va dil ve tawp hei hi chu ka khawl ve keu keu ani a ka phal lo i nu leh pa ten an nei teuh a lawm va dil mai rawh tih in a lo pe phal ve ta tlat lo kawkawi then rim chuan pu chu nam thlu pawpin a bank card chu a lak saka a chhung te chu a pu a thluk ringawt thu sawin a ko let ta zai damdawi inah chuan a pu chanchin ngaih venin Suzy pawh chu a lo kal vata kawkaw i insawi thiam zuah zuah chu a lo beng her sawk mai a ring hlel ngal hmiah bawk G lan chan tumin John chuan a lo dang ve thung a doctor chuan pu berdin hmun chu a that vak lo thu a lo sawi taka phei chuan kawkawi chu a tap der ta vak vak a an inah a va haw chuan a nu leh pa dik tak te kha an lo reng tawh pawisa bawk chu an lo dil leh DNA test report lem siamin sum leh pai hmuh nan an fanu chu su chhungkua chuan an tir liam ta kha ani a sum bak an duh lem lo tih chu a lang chiang hle kawkawi bag chu lo chhut sakin bank card pawh chu an lak sak lui ta dai a ai tam ka piang che u a ti pawh in an pe le duh tawh lo a chhung te an lo haw ve ta a tu te nge an ni an lo ti ta ka chuan driver leh nen te kan nia na kan lo zawng ani hi an lo ti zai zai a pawilo i pu dam lo bawk nen kan ruai mai dawn nia a chhung te chuan an lo ti ta hlava pu berdam lo chu Suzy chuan a awm pui renga kawkaw i a rin hlel thu bawk chu a u te bula chuan a sawi leh kawkawi sutu chu a car number plate atang chuan chhui zuin driver thlalak chu an nei thei ta a chuti laiin kawkawi nu leh pa dik tak te kha an lo lang hlawl pu ber veng tu leh enkur tura an rawi an nih thu chuan lo sawi a chuti laiin kawkawi chuan G la hnenah chuan project thar tha deuh mai siam tur ka nei a pawisa tlem a zawng ka mamawh si a min pe thei angem million nga chau ani mai nakinah ka rul let leh vek ang che a lo ti ve mek ani chuan a lo phal ngal hmiah leh ngal
zana chuan kawkawi chu kawr chhing tak ha in Mr. Zanga chu ava hmu a alo let leh lam chu Jill chuan alo hmu ve million nga baka million hnih dang alo pek bel awangin Jill chu a phur hle investment tha tak ani dawn hi hetiang ani chuan million sawmhnih pawh ka puk tir ang che alo ti hial mahse kawkaw in a u te chuan an chui zui ani tih chu a hriat a hlau thawng hle car driver kha Jack te chuan va hmu zuin tunge tir che soila engtin hma kan ti lowang che an va ti chuan kawkaw i ani thu chu hrilh mai atuma mahse kawkawi chuan pawisa a phut aia tam alo thun sak ta si a sawi du leh ta lova kawkawi chu a khawl zuia thil thlen dan te a hrilh zan kha thil thu a kawkaw in pawisa tam tak a neih pun theihna kha zila chuan a ngai san phah ta hle a anu leh pa te bula pawh chuan a hrilh hlut project tha tak mai a siam thu chu sawiin kawkawi chuan pawisa invest tur leh a pawng tam tak a pek tur thu in a chhung te chu a bum leh thei ta rinhlel a hnek chuan an la chuang em zuia zuacheng group te mai mai chu kan rap bet thei thuaiang tiin Suzy buk chu an nirzia a lang leh ta rampawna Suzy kal atum chu go chuan a hu phur hle a project pakhata ama sponsor tu te khan an fan chu midanga an hman tak thu an lo hril leh thut bok si awangin Suzy chu a hnual roi mai thil thleng ngai lo chu ni ho lo ma se mak ti na riau chuan nei an chui zui ta hial renga a pasu khan an fanu kawkaw i project siama investorin alo va hmin diam chu lo ni in tun hma tanga in thian tha tak an lo ni tawh hlawm bawk nen an ni pawh chuan an lo ring ve mai a chu project reng tha lo awm ngai lo tlata Suzy Zara Jack leh John te chuan anu leh pa te thil tih kual dan chu engman hrelowa company lamah chuan an rilru an pe hman meu lo project lem hmangin kawkaw in mi tam tak chu chhungkua te ngei pawh chu a bum mek ani tih Suzy te chuan an hre chhuak zui ta thuai a an mawl luatah tlache rup thei din hmuna an ding tih an hre thiam nghal a chhung te mani se an tura an seng dawn ani mai a in rol buai a tum lo an rua hmanna a kal tluan em awang chuan kawkawi te nufa pawh chuan hlim hle mahse a u ten an chui zui mek ani tih a hriat hlat awang khan film khur turin anu te chu a chah lom thung general manager hua khan Suzy chu a be sei ve deuh tlata a hriat awangin gu pawh in tran a lan a sa khawp mai Suzy chu balloon mawi tak nen a hnathawk bang te chu a va hmuak a in ngai zawng ang che in an in en tawh nge ni ani pawh chuan a lo kuah ngal zanria te an ei chhuak duna gu chuan Suzy engin nge min ngai i bel pa tan min du em ti in a zawt ta top mai chu min du thu min hrili tum ti na em ni Suzy chuan a lo ti le chewa o chu tiang deuh chu gu an a lo ti le top a zei vak lo ti a lo hriat pui awangin Suzy zawk chuan a lo muah zui ta hme a anom dan atangin an in hawlo ti an lan tir ve tawh thin tlata gu pawh chu a lo hlim vur hle thi bawk chu a lo pi le a bilian chuang man lai ala ni zui a ortir hnuah pangpar a pe le bawk a pangai taka an in ngai zawn tanna ani awangin an ngai hlu hle kawkawi pawh in a project chu kalpui zel ang chuan langin thawhpui te chuan hmin thiam hle mai a mahse a u te chuan car accident kha ama rua hmanna vek ani tih an lo hre chhuak ve chiah mai le inah chuan va haw in kawkawi chu a lo awm si lo anu leh Jill te an lo thu luawa chutah khawl dawng zuin company liquid fund zawng deuh thaw transfer ani thu an lo hrilh ta enge thil awm zia tia anu te an zawl a in engmah kan hre lo an lo ti ve tlat bawk si company a vakalin hriat chhuah nge chuan va tuma project pakhata an invest tih chauh chu an lo hrilh an pa chu an va zawt chianga project dang tam tak pawh cancel a ngai phah bawk nen an tan thil hlo awm tak ani thei te an hria ni lungai su thakhat chhungin kan hmuliat le vek dawn a lawm a pung te nen a lo ti ol sam et kawkawi project a in invest tih min hrilh miah su kapa eng thil nge ti in hre lova ni kha ani na dik tak hi kan hre chhuak tawh sin kan hre chhuak tlai tawh ma ama zawk ani in a lang ti in
car accident thlen tir tu nih thu te chu an hrilh ve a mahse a pa chuan a lo awi lo hle in ho ve hrim hrim kawkaw i puchhiat in tumwang mai mai ani Suzy lamah hian in tangtlat tawn ang nei hi tiin a lo awi du tlat lo tunah chuan a duh ang a nei tawh bawk a kawkawi pawh a thawm hnaw nen a chhuak a a nu leh pa te pawh kha bumin a haw tir phawt a ka lo hmuang cheu a ti ve zaih tak nain hmuh a tum tawh lo bur tumah a nun control tir a tum tawh lo a phone pawh chu kawng sirah chuan dahin a kal san ta hmak mai a ram pawnah a tlan bo zui a man phuba a lak ngai lovin an fanu an hmangai em em kawkawi chuan chu chhungkua te chu a ti chheta vek mai an nila chuan a tlan bo tih pawh an lo la hre lo project buaipuiin a buai ani an ring ngal tawp ringawt a inah pawh lo haw lo mahse ngaih tha takin an lo awm ve hmiah John leh Jack te erawh kha chuan engkim lo chui chhuak tawhin an lung ngai hle kapa kawkawi hi misual tak ani kan tih tawh kha in awi du tlat lova in tlan tlata car accident pawh kha a rua hmanna vek ani finfiahna pawh kan nei tiin CCTV footage te nen lam chuan an lo en tir a hun liam tawh a thil thleng zawng zawngah khan Suzy thiam lo engmah a lo awm ngai lo kawkawi phakar wang vek ani kha an tih pawh chuan an chung te dang chuan an lo la tlan tlat tho driver kha a lo lut ve ta hlula khawng e kawkawi hi awm pawisa min pe leh erawh se phone call pawh a chhang duh lova tlan bo a tum te ania nge a chak lo viawang a lo ti ta hmiah hmiah mai chutiang mi ni lo i hai aniang kawkawi te zawng hmeichhe fel tak a lawm ani an tih chuan DNA test report lem siama in chhungkua bawmtu leh in sum leh pai lak sak tu cheu hi fel in la ti thei emaw car accident te kha a rua hmanna vek ani kha keimah nge hi min ruai ani pawisa pawh min pe nual mai tiin a lo nui zat hle Jill chuan a lo la awi lo fowa khawl an tuma a tlang thei tawh si lo mahse Suzy i hlim taka a lo bazar vel ham ham lai chu man ani ta hlo mai China a lo let hle mek tih Suzy ten an lo hriat takah chuan engtin nge an tak zel ti hriat tumin su chhungkua in lam chu go nen chuan an pan zui ve ta a su chhungkua te chu an mang ang tan ta hle nu ber phei chu in chirin a chap to a kawkawi nu leh pa te pawh kha an fanu zawng chuan an lo lut ve ta an awm pui te ni lovin kawkawi nu leh pa dik tak an lo ni reng tih te chu an hre chhuak leh ta a in fanu kawkawi awmna kan hre bik lo ve an lo tih tak si a chuan pawisa te kha hla in min kal sen a nei dawn chiah chu tiin piwangi te nupa chu an thin a rim hle a an vai chuan kawkawi bumin an lo awm reng ani tih chu an hre chhuak ta hlawm anu leh pa leh driver te kha chu an in thiar filim zui a pasua erawh chuan a fa te chu an thil tih dik lo siam tha tur chuan a lo ngen ve thung tih ngaihna an hre tawh bik si lo Suzy awm alawm tlachem a ila min pui chuan kan ngei bik lovang nu ber chuan a lo ti ta chung chunga a laka kan chiat dan kha ngai toilet ve ula min pui dur tawh lovang John an lo ti si a chung te lawm kan ni thing thi in ngai dam dilila min ngai dam em em ang an lo la ti ve chang ka hming in valam rin a sa ve enge ni ta ti in Suzy te pawh chu an lo lut ka fanu i lo haw tawh maw min pui turin em ni i lo kal ti in anu leh pa te chuan an lo be tlawm hle ni lo ve kawkaw in a bum hnua cheu engtin nge in awm tak zel ti en turin kan lo kal ani Suzy chuan a lo ti hmiah ngaih dam dil an tum pawh in eng pawh ti la eng pawh sui la tumah min awi ngai lova la thatna in hmu ngai lo kawkawi sui ang angin in awm zela mi tam tak hmaah min sui chhia in min hmu sitna in lan tira min hnaw chhuah bakah engmah chan nei lovin min siam bawk chu wang chuan ka ngai dam tawh dawn lo cheu min ti buai zui tawh lo ula kan fel ani mai tiin Suzy thin rim chuan a lo an khum ve ta hrepa Suzy kan thiam lo vek ani tiin a hmaah chuan an vaiin a u te chu an thing thirual ta thup mai anu leh pa te pawh chuan chap chungin an in chhir zia te chu an lo sui ve chul bawk mahse Suzy chuan a hnu chhawn hmak tawh
ami bum te ho pawh khan kawkawi kha zui zelin an va hruai haw ta kha ani a i chungah kan that te lul nen hetiang hian maw min rulh le tiin a chhung te chuan an lo chhuah chhal a kasual wang ani lo in mawl wang ani kha a lo la ti ham ham ala zam lo nasa mai pakhat te te chuan a lo mum thin dan te chu a sawi kual ta diat diat a nun nuam taka nun kha ka dur ber ani a min dal thei tur piang chu ka thian fai mai thin ala ti zui su kawkaw he inchhunga i lo luh khan fel taka awmin nuam sa taka awm thei ani a mahse suah rawng bawl kha i thlang tlat a i sual man chu i hmu dawn ta e chu zih in a lo ti police lo kalin mi thah tum thubuai leh sum ti ching penah pu ani awangin kawkawi chu man anih thu an lo hrilh a an hruai chhuak zui ta tunah chuan su chhungkua te nen engmah inzumna kan nei tawh lo tiin Suzy leh Gu te pawh chu an chhuak zui ta bawk a su chhungkua te pawh an tap ta ringawt mai ani Bible pawh min hrilh a kan tih sual rah hi kan seng leh vek dawn chu wang chuan mi piang thar kan ni emaw kan la ni rih lo emaw nun kuang tlam tak leh tha tak hian nun tumil a khawvel hi nuam leh hlim takin kan hmang thei dawn ani ole khati zawng kha tun drama chu alo ni le ta a drama thar hmu nawm tak nen kan lo let le vat dawn nia a bul atanga a tawp thlenga min en sak thin tu te chungah lawm thu kan sawi e